Chibaile vekule voina chuan Thailand horror movie kumsang ni som pakwa ti chua Inhuman Case ti kan clear hole donani he thon thua hian mi chitli rol pakhat chu akhuma ni tin thi sen mu in atopa me cha chu thlasang alo ni renga an khwa chu chen chil tlat bok wani thak takin mi pano pang pakhat chu lama tangin apui tlat thin enge chunga thlengzel ti lo thlir rawang u atira no pang pali te chu in hlui tak bula chuan anin bi ruk siaka saile achian pakhat chu in chunga an bi ru pala in chunga chuan thingrem an mu a abula cross chu ronin lanin cross chu thlarang chikhat mishing luang nei taksa ruangam ponin vunero anei lo thlok thei bokin Thailena thlarang hlom tak pakhat ani kumtam tak nuwa no pangte chu puitling lo ni in sai chuan akhuma thisen om thin chu ni tinatifaya sai chu an khwa clinica nurse ni in an no panaya athian jar te chuan mangaya masi ani chuan thianang chawina en thungani sai ngai saklo nan thil a thlak tak tak ati fo thin bok damlo kiliam pakhat chu local thutin anu chuan zanma sa a krausi mu thole an thenum te ara ei thu soin an tuk verle kongka te chu thataka kalturin ashil bok atuk zinga akhuma thisen chu mule in chu mai ba ka a om choron sentran ta a ni dangang bok chuan jar te chu local le in panda tui taka loken saka rilote nuwa jar chu ram noya kalpui turin zana chuan soma tlai lo ni chuan ram noi lam chu panin rilote nuwa thil eng phe an mu chu an chan lui noi lo ni Bangkok atanga ron le thlim lolani sain noi mu chuan a hlim le a anin ko ngala jar ti chuan lo mu ve watin alo thik le thung noi chu ma chaw ni lewin krausi zong thin ti chu anron shwaya tat chuan ron kalpui ani chu muna krausi om thu an pol ti chuan sha in man tur chuan an lokala an man wat lo chuan chiat na ni theitlatani krausi chuan tuiluak chuakin tuichu mei che pakhatin alo in wangin chu mei chia chu krausi a changa ma se mi pain anin thunge ro chuan mi pa chu thitura shem turani lelama sai chu howat do in ataksa thil diklo om chu ashetana chutia aman mol he chu jar ta chuan makalo ti hleni atoka sai chuan akhuma thisen chu mule in chu mai ba ka thisen luak chuakin aoma thilsen bial chu mubok chunhua chuan mi puiten samak thi mu in ma se noi chuan ram satha tin asoya ti chuan noi le sai chuan jar zongin anbathlin chuan krausi zong tu te bula silai ka alozir alone noi chuan ngai to awang chuan kalsan turin ashila ma se jar da chuan alo du haulo an khwa krausi chu om ringin an khwa chu ven him adu tlat thungani zan kha chu krausi lo lu theilo nan jar da chuan tukverle kong khar khar vek turin sai shila jar chu ram bachal tinen khwa krausi an veni chuti lai chuan sai chu na setaka au chia min krausi a alo chang tareng mai ma se engtin nge atop thlengin enang ule mundanga nu pakhat chuan naute chu khuma mulavin apasal chu kai thowata krausi ve to te chanpuina chu dil watin an naute chu krausi chuan lo la a ma se sai chu ni haulo rang tak chuan krausi chu bole ngalin anjinga mi pakhat chu lo langa note chu aron rwai let le tani lelama krausin sai in lampang apan chu noi chuan lo mu in rang tak chuan sai din munche turin le lona chuan a chawa krausia achan lai chu mu in mak atil he mai le sai chu mishinga ron changlet le in tukvera noyan lo thlireng chu mu a noi chu le lona changa thain sai chu krausia ni thole an khwaran e thin to ni ti thu chu awoi theilo ni atuka sai chu clinica kal le in ma se noi chu mutalaw nimina thil thleng wang khan alo kal lo ni ringin ma se noi chuan tempula puithiam tran puina alo dil zok lo ni
pui thiam chuan Krause in mishing atin nat lo tho shilin Krause chu black magic manga ron piang chuak ni in chu chuan ti hlom zwala ni noi chu ina let le in sai eitur ar chu zon saka tlaya sai chu Krause a changle in room a chwa san lo nan noi chuan ar eitur awa petani zinga sai chuan clinica noi han mule chu hlim le a rang takin ko a ama loka thil khleng wang chuan sai chu alungai ni ti chuan an pani chuan in ti ha dam tura chhuakin mipa ngaya om torin noi chuan in an shila khwa mi puite chuan an rin hlela hlawni zantin room atanga lo chwa lo nan eitor ar noi chuan a pichina ni kha chu Krausuwa chan theilo na tor nim na chu she chhuak ta a ma se chu thil chu reilo te chung chau ani don ani zinga dan lo en kol ngai chu lo omin chuti lai vek chuan thilin tur jar ta chuan lo pe a zana Krause zon run puyan nei tur thote tukverle kong kharte thataka kal tur chuanin ashil boka meichino pangmu mek chuan sai in tur chu lo in palin chumi wang chuan meichino pangchu Krausuwa achangta a te chuan no pangchu that ngal watin meichino pang Krausuwa achan na chan chu nowa atuin wang ti sai po chuan a hrichiang le a sai chuan mi puiten thudi kan sha ta hlau le a ma se wani thlak takin jar ta chuan hnem zela ti chuan ram noya kalpuya somin Krausu chungchang chui chwa antum ta a chumi zan chuan in chwa sanin anrin lo deuh chuan te tan a zui ta a chu vele jar ta chuan zui to lo torin ashila ma se alo ngai thadu hau lo mai lelama noi le sai chuan in hlui tak chu thlengin chumi in bul chia chuan nim na eng phet chu lo oma chun ha chuan Krause chan theina chu tlemin atitop theiti noi chuan a sia a sain pakhate ei chuan ni leng Krausuwa changdon lawani ti chuan sai e tan him na chu hon tumin anin mangai em boka wang chuan anin fop zui ta a lelama jar ta chuan lo mu in athik em awang chuan noi chu anek tamia meile tetle pol ti chuan in lui taka sai chu zui ve bokin in chunga chuan thingrema tanga engsen lo chuak chuan muta a han nai chuan ator tu berle atha chu hri chuak ngalin Krausuin ano panlaya afo te kha hri chuaka Krausuin sai lo fo wangin sai chu Krausuwa lo chang thina lo ni ina sai chu Krausia changin ama zong tu te chu that ta veka te chau dam to in Krausu ka atum lai tak chuan jata chuan ti to pan tum chuan du lovin ina tang chuan ape chuak mia bok noi chuan a chunga thil nung thlok chu mu palin chu vele saidin mun chu athi thlai wata wani thak takin sai chu mishinga lo changmana ina ashwai hota ni atoka rambachal ho rang tam tak an mu chuan khwa mi puite chu an thil hai le a sai pa chuan Krausu chu tunge ni ti le arwangam te chu te ta zota noi chuan anin biak na chu lo shiru in saidin mun that lo tho sia chuan muturin akal tawat bok mase kalkonga a chu a nain amania sai fo wang khani lelama khwa mi puite chu sai na chuan kalin Krause ni en ti fian tuma sai chuan anim eitor chu mu zo lovin alo phi boy le a Krausuwa chanma chuan nim chu engei tumin thei to pa chuani sai pa chuan mi puite thom beng dai nan silai chu mit puaka sai chuan anim na chu la thlau pal zui apa in voi tam tak a ko nuwa pon nim chu chir dia ka ala zong ngara atopa nim chu ein alo chuak ta shamani te chuan jar te chu engemo soi tur shilin ma se sai la mangai ema wang chuan engma soi chuak theilo sai chuan athuak vai virin tele pol ti chuan an kidnap thole pong swalan tum thote jartan lo chan chwa thote chu soin apa le khwami ten an rin theinan do chu soi ta miani chumi nuwa jarta chu ruma muddu in ma se thil ti wang chuan te chu lung oi lo le a jarta chu ron be thutin la om taka achang ta a ni rei lo te nuwa sai e thin him na chu zawin noi chuan nim zong tur chuan thei to pa chu a ma se nim kangral vek te chu amutamai chu thil chu te thil ti nge lo ni ti chuan noi chuan bengko ka kalve turin le tranpui tu tur no marin tho sai chu shila ma se sai ro chuan aril ro boy tak zitani lelama jar ta chuan
sai a tha ngal tur thu te te soi chu sia a sain alo tlo chuan sai mu ma saber to chu krau suwa an chang thei don wangin sai chu ina thla du hlema se aman mo in thil diklawa taksa thleng me kani jar te chuan anunga lo zui ru in sai chu krau suwa changlai a muta lau le in krau su nge lo mangai ti chu oi thei hau lo krau su ve tu te pol azom chan chu sai him taka da du wangani zana noi chuan bengko ka kalpui turin sai chu nga ka ma se sai chu apai nem chan en pui turin a hruai thung chumi nuwa sai om chu ron nain noi om pon na ve ngal bok mun danga jar te chu ram so hlom taka lo changin sai chu tha tum ta a wani thlak takin noi chu hun taka lo thlenga te tan lo fui portona ta har chwa tirin tet nen chuan in swal chun tum ta thut mai le ma se te chuan a thin chu lak sakin jar te chu thita zoka noi chuan sai taksa chu mun hima hruain ma se te chuan a kaltir do bi khau lo puithiam local thutin te chu arun ka phum ta a puithiam chuan anupui kraw suwa chanbe to thote soin chumi thupna na nupui chu boma chainin a khung thin thote soibok puithiam thon tho tang chuan sai fop tu kha puithiam nupui lo ni ti chuan chu mun chu rang taka chwa san wat tur a shilin atopa noile sai chu longa an chuang ta a bengko kan then velia adam tur tho noi chuan shilin rilo te nuwa sai cho an lo ka phlum ta mai si noi chuan sai ne nan hun man te chu chhuakin na ti takin a trap ta wong wong mai ani khati zong khatun chumata na kan thlir le tur chu ni e